in ngai zon na hian hmeichhia kan ni emaw mipa kan ni emaw duh zawng kan nei theuh a mihring kan inang lo angin kan duh zawng pawh hrang theuh a nimahsela hmeichhe nawl puina generalize theih leh mipa nawl puina generalize theih a duh in ang duh in tawm tlangpui kan nei a tun hunah hian mipa ina hmeichhia an duh a bikin mizo mipa tena hmeichhia an duh zawng kan sawi dawn ani a hmasa berah chuan i duh zawng i mipa duh zawng kha enge a duh zawng tih leh enge a nihna tih kha i hre hmasa ber tur ani a a tui zawng emaw ama nuam tih zawng emaw i hre hmasa ani lo chuan ama i tilawm thei dawn lo ani chuwangin a hmasa berah chuan enge ama maw a enge a duh zawng enge a tui zawng tih kha i hre hmasa phot tur ani a dawt leh chuan ama kha in mamawh tir tur ani a chu psychological term ah chuan reverse psychology an ti a ama tana i om reng ringot chuan ama tana available reng ringot chu i hlutna kha hmuthiam dawn lova chuwang chuan i hlu ani tih i hriat tir theihna tur chuan ama tan engtik lai pon i om reng tur ani lova kha khanang man game play ve theihna tur tina ni chu mipa to phot chuan nuam kan ti em chu in fact compliment kan tiang chi hi ni a chumi chu in fact der ni lovin keima ni a thalai min ron hmu sak thiam hian nuam kan ti a chuwang chuan hmeichhia te ang theuin mipa te pawh hian keima ni hlutna min appreciate min hlut thiam pui tu hi keima ni thatna zon theuh specialize kan nei na khatiang reng min ron hmu thiam sak tu te kha kan ngai hlu em a an bulom nuam kan ti zel ani adot lea chuan mipa to phot chuan keima ni min ngai sang thiam tu te keima ni min hmu thiam tu te ngai san kan om theina lai pianga min ngai sang tu te hi kan hlut em a chuwang chuan min ngai sang amo ngai sang lo amo ngai sang deuh anga in ron lan hian mipa te chuan nuam an ti a hluhlia hlen an ngai thin ani adot lea chuan do theina a poimo em a hmeichhia ni wanga atong hmasa atan reng tum mai te hi mi patam zawk chuan an ngai thei lova chuwang chuan mipa ina adu a soi theihna tur atana do thei taka a thil soi piang lo support em tu ni kha mipa te hian an ngai zawng em thin ani adot lea chuan supportive kan ti mai an thil ti na pianga thil chhia ani lo chuan support thiam em an hna tui zawng amo an tui zawng a pianga theiang to ka in lo support na in ti lang hian mipa te chuan in hlutna an hmu thiam thin ani adot lea chuan nui tamte a poimo em a i nui tam khan mi patan i bula om anuam bi kani adot lea a poimo ber chu meiche dang a in idang lam bi kani ti kha a hmu thiam nga ya chumi chu be different an lo tiang 1 in a million an tiang chi meiche tam takkara meiche pakhat chau an hmu i unique idang lam bi kani ti kha engtin nge ama laka khan i show theyang ti chu ama sabera chuan thil enge motala specialize na inei i hriat tiranga ya alian amo ate amo mi hlubi kani thiami nei ani ti kha hriat khan ni pa khan nuam ati don ani adot lea chuan authentic deuh mi genuine deuh hi mi pa hian an lom em a chumi om zia chu ini lo nang dewa ilan chang te awmang khatiang khami pain hriat chhia chhuah le hun an nei tho dona chuwang chuanin ini nangin just be yourself tinani chu ilan khan mipa in an hlut zawk ang che khang zong te kha tun huna mipa ina an du tlang pui karon chei thei te chu ni a thil tam tak po aloma nima sela khatiang mang ringot po kan mi patam zawk mizo mipa te hian an du zawng an zon dan tlang pui chu ani